Jean Mikasa Hanji te chu in hmuin an ni chuan Eren rambling rap thak tak thlentir chu du lovin ti to pan tum don ani a chan chu Eren hian poisoi lo mitam tak a tha tel don awangin ram hnuaya chuan Hanji chuan alu chu velin an ei tur chu lo siam meka Marlin sipai le Eldian sipai tangkop te chu atuama chuan in biak chuan tum lo Hanji chuan to emotal chuan min han pui ve ulamale ti chuan kan ei vat thei don lo ma han tia Jean le Commander Maget chu an thu in mulawin an din hnial vaka ma se boruwa ka sangma chuan Commander Hanji chuan alo khap dai vata annuwa eni chu lo tong chuak ve in zep mi aloin min han hril te u a hun lo thleng che se Eren chu in that thei tak takang mo ti in Mikasa te thian ho chu zota Mikasa chuan chu tiang chu angai kher lawang kong dang po a om em ang kan zong chop mai turani alo tia eni chuan kong dang i zong chung chuan poisoi lo engzat nge thi manang lo emo khovel po hi achman mai thei sin atia eni tongkam mang dan ve lawang chuan Mikasa chu sangal phatin eni nen chuan in sual in ring reng chuan ain machon taran mai tu ate po chuan boina chu so sang ang ti chuan hlau khop maya general po in eni chu lo hau ve wat eni chu in pha hniam ma sazokin Mikasa te na an tang ho poi mo zia chu han soya annuwa Mikasa po chu anem ve ta dewa Yelena chu la ya chuan omin Marlin lamle Eldian te chu an mi hring in tha sak dan le an che dan te chu han khai khin sak vela an ni po chuan om lo chu ti in atua po chu an in thiam lo ril ru ang reng khop maya reife an ti nu po chuan an boruak chu ala tha khop maya Yelena chuan o ka soi thei ngil dei Marco chung chang kha eni I han soi don mi niang a han tia Reiner chuan eni khan ka soi anga piang in ati mai zo kani keima alom Marco kha agiar kha chu sakin Titan kan ei tirani ti in a soya chu tiang thil jin in a hria chu thin rim hle ya tlan phein Reiner chu na tak chuan a hneka thut betin a hnek zui le ngal miala koni le armin te chuan jin chu chel betin chu ti chung po chuan a ke chuan ala tlo lui shama Gabi chu Reiner ma chuan ron indo in jin chuan a tlo fuwa Gabi chuan engkima wang khan kan ti pal kan thiam lo ni ma se tu na chuan in puina kan ngaya kan chungte kan khuwa kan veng him theina min pui ro ti in a trap zoi zoya jin chuan min thla ro atia a hnu chuan chulai hmun atang chuan a kal sang ta a Hanji chuan ei tur ka so hi khongai kal dona atia Captain Levi ron harin in beng cheng ma o aron ti ve bok jin chu ram hnuaya chuan ril runa takle hre om ti tak chuan a oma atuka Gabi chu jin chuan kai thawin kalahun to e atia Gabi chuan min pui turin I lo let le amo atia jin chuan ani theima yang chu ti na changa Reiner po chu soi nok nokin ni zana kan hnek nat te reng chenen iwa thale chak ve atia malampanan kalmek lai chuan pik chu man mo tak chuan a ron tlan leta ani chuan thil eng emo mu anei ani an thleng tumna chuan sipai thahnem tak silai tam tak keng le Thunder Spear tam tak keng chuan an lo khat veka an ni ho chu Flock chuan lo hoin chulai hmun chuan oplum hne hle a Commander Maget le Hanji chuan Flock a pol te che dan vel chu uluk tak chuan an ena an thil mang tumber thlona bul thleng tur chuan sipai tam tak an to na ngai don boxi eni chuan kong dang om lo kong om chun chu an zawaya kan tha vek khu ne mai atia koni chuan chu tiang ngot ani thei bik lo kong enge motal chu kan dap tur ani ti in an thu chu ain mulo le tana in chung lama Flock chuan Kiami Azuma Bitole apol te chu engma ti theilo chuan alo vo beta Kiami Azuma Bito ma chuan apol te chu alo ka phlum beu boka chuti lai chuan Armin chuan pona tangin lo awa Car Titan le Armor Titan an tlan chia a Eren ti top tumin an kalme kani mechanic te kha hrilla thlona so thlok thei turin siam se kan watangai chuti lo chuan engkim hi top vekani mai atia ni ma se la Flock chuan Armin chu ring hlel dewa koni le Armin chu thlona lampan chuan chak takin an tlana an thian pahni te chuan an lo danga an thlona la chu bom chuan an lo la tron zui engeng mothuta an ni pahni chuan thlona chu ti pu in ring rengin an lo veng ani an ni chuan kan hria dan chuan nang ni ho hi Marlin nen in zomin helai hmun atang hian thlo chua in tum ni in kan lo hria a dik reng em min han hril te u an tia kan ram hum him nan khan heile chen kan beya chuti maya in tlom chu karing ho lo ani adik ani tiro an tia Armin po chu amit menga tang po chuan azam ti chu a hriat ngoi ngoya
Flock chuan lel ngai lo an lalana ti zong chu nein a thu neina chu hmang thiam lo khop maya mi pakhat ka hlum tuma a han tin le chia chuan silai voi hni chu a han ridap dapa tu ma chu a chet po chu chelo chuan an han ngoi dapa armin chuan aril ru chuan kan hlo chame a han tia nima sela Flock zok chu kiami azima bito chuan aban chu khukher sakin leya chuan a lo nor beta pon atanga mikasa lo lutin kiami azima bito tin tu sipai pahnih te chu lo da tha a chuti lai tak chu Flock chuan rem changa la in pona chuan a in kap chuak ve boka Flock chuan a pol te hna chuan mikasa le armin ten min phasan ani eldian an phasan ani ti in a hrila chuta sipai tam tak chu thunder spear keng chuan mikasa te omna lam chu an pan tarui ruya thunder spear chuan an kapa mikasa te po chu in hnoi lama chuan rang takin anin sa seng ngal in hnuaya veng tu lo om ve te po chu hanji le commander maget chuan an lo da tha ve boka chu tiang thu an hriat ta ka chuan an thian pa pakhat khan bom chu han siam hal molmola armin chuan khapdai tuma silai chu puak zui nga zota armin chu ka ani a thian pa pakhat chuan top san reng su tizel ro a puak man ngei turani atia Flock chuan a ko topa an tangamo kan lu chuawat turani ti in a han ngei tu azungzunga chuti mek lai chuan Rainer chu Flock te omna lampan chuan chak tak chuan a ron thloka chutiang bokin eni po chu Flock omna lampan chuan chak tak chuan a ron thlok ve bok Flock nunga chuan Rainer le eni chu titan a chuan a in transforma hun rei tak nuwa female titan chetla lai po kan hmule done Flock naw te chuan female titan chu chak tak a ron panin thunder spear chuan children chun lo tuma nima sela Rainer chuan an ni ho chu awesome takin a lo da tha a thunder spear lak tuma mi pathum tlan te chu eni chuan chak taka umin an ni ho po chu ada tha vele mi a koni te po chu an lo buai khop maya sila in chu chuan pakhatanen chuan an lo in chei lai chuti line armin po a hliam chu muang changa lo damin pakhata chu aron bo ve boka koni chuan armin chu an kap le mayang ti chu a hlau khop maya a thian pa chu hre tak chung chuan a kap hluma a thian pa pakhat po chu a kap hlum ve ngal bok koni chu hnu chuan in thiam lo tak chungin ring tak chuan a trap ta homa Rainer le eni po chu an lo la chi thei khop maya sipei ho chuan an duang chuan an khoi thei lo zong ani e hnoi atangin commander maget engineer te le midang ten lo tlan chuan chuan Rainer mikasa eni te chuan sipai te chuan lo ti buai ve boka Flock chuan azima bito le ami thiam te khu kan that ngei turani atia nima sela anaw te chu mikasa le hanji te chuan awesome takin an lo da tha a Flock chuan silai chuan han kap zui zat ma se a fu lem lo Flock chu in ngei tua wangin engthile mo chu hria chhuat chu nei ta a armor titan le female titan chuan an ti buai vel mai ti chu hre chuaka Rainer po azima bito te venga ngai boka wangin ama po chu ain veng reng seng bik lawa sipai te chuan female titan kha kalsan ula azima bito te khutum ro ti pa in thunder spear chuan lama chuan an thlo phaya nima sela an bula thlengma chuan eni chuan a kut chu lo do a thunder spear puakna taka wang chuan female titan kut le lam chu bunga sipai te chuan thunder spear tam tak chuan an han kap non le a nima se Rainer chu eni ma chuan lo in do in Rainer chuan a tor pha ta zoka Flock chuan in thunder spear na hnung ber kha longka chiat na son hmangin tum tur ani ti in anaw te chu fui hloma Rainer le eni duanga an che tak thei si lowa chuan falko chuan vakalin eng emo chu ti thei ka nei nge yang atia nima sela pik chuan ngeidan a thlak takani avoi khatna chuan atuma kanin control thei lo ani atia nima sela falko chu akal luya gabi chuan zui ve chu tuma pik chuan alo khapwat koni chuan commander maget bula chuan armin chu da in midang puitur chuan akal chuak ve ngala real chu ron thlengin achunga chuan sipai battalion engemaw zat chun oma nima sela chu rel chu thok le khata apuak dar ta veka chumi wang chuan Flock chu lom viau lo nima sela beidong mai lovin malam pan tur chuan anaw te chu a fui sau sawa falko la chu akut chu lo chunin taitana chuan in ti chang chu tuma ma se atum ang mai chuan a chang thei ho lo a hnuwa jin chu lo kalin chulai hmun atang chuan chuak wat tur chuan a lo hrila female titan le armor titan la thunder spear puak na taka wangin che thei reng an om to lowa zofel tuma an pan mek lai chuan koni chu lo lang thutin an ni ho chu aron bei ve tana in chunga tang chuan koni chu silaya ka ni in
chu thil chu Mikasa chuan lo hmu in chunga mi te chu olsam takin alo that ngal veka Jin chuan Mikasa lo ka tum tu te chu lo kap chhawng ve le boka Flock nau te chu an zam ru ang reng khop maya nima sela Flock chuan kan thi thleng thakin kan sual anga tia Flock le anau te chuan pik chuan rona Thunder Spear tam tak alo thlo mup pawangin pik po chu mang ang khop mai midang hola chu an lo buai ve boxi mi pakhat chu Titan a chuan a chang le ti chu kan hmu theia zo Titan dang dai tak kan hmu a hei hi Falco Titan ani Falco le Flock te chu anin ma chon ra na Flock chu engti kong zong ma a tlom chu tum lo bur malam pan chuan a han kal lui sau sawa an ni ho chuan theitop chuan dang chuan han tum ve a ma se an dang zo lo ama a long lian tak ka pu atum chuan uluk takina han tina nima sela ama chu ka fu chu ni jok tatlat Thunder Spear chu long sira tak chuan a puaka Flock po chu tuya chuan a thlave ngal ti hian nangmani theu kha loin ngei tu ta ula Flock lama in changang nge Marlin thurual puin Eren ti topin tumdon tuna hian Flock hi mi suala ni mi alawa Eren ye garin an mani musit tu Marlin le khovela mitam tak tha tumina chuaka chumia chuan Eldian te lawin her chhuale theina tur thatak ni anga in alo support ve mai chawani pik lau thong ang tak takin Falco chu in thunun theilowa pik chu bobetin a se taran mai thilpoi zo ka thleng ma chuan Commander Maget chuan Falco chu lo la chuak wata